Kawlsui Venglai Pastor Bial pakhat hmeichhe inkhawmpui vawi 35 na hmangtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bawk a che u. Tin, kan ngaihthlak tak khan zainah hian kan inkhawmpui ruattu Sri Sangati lama kan bawltu lai kan bialtu Pastor Hmel nuam tak mai kan hmu a, tinei kan councillor hi kan inkhawmpui a, he hmel nizan atangin kan hmu bawk a, a lawm hle mai a, rorelna lam erawh chu kan in thlahrung deuh thin a, min rawn telpui chiah lo va, engpawh ni se tawp thlengin ni pawh min telpui tur a ngai ila, tinei kan pro pastor pawh in lama rorelna te engdawmna te kan nei a, kan bial inkhawmpui vawikhat hmanna a ni a, kan bial puipa ten min huat tlat bawk a, tin thlengtu upa mai bakah kan hmeichhe lam committee te min huattu kan represent te kohhran hrang hrang ami te rorelna te leh inkhawmna te min huat zel thei bawk a, a lawm tak meuh meuh a ni. Nu ho te kan pawh pastor in a tia nizan atang ngeng pawhin a kan rorel te pawh a awm hle mai a, inkhawm dar in rualin kan kal deuh thap thap mai a, minute sawm velah chuan biakin ah te kan thu ngur tawh mai a, kan bial kohhran hmeichhia te an en tawk tlak hle mai a tia kan awm chik a, keipawh Zaina te pawh a lo awm hle in ka hria, kan inkhawmpui kan phur tlang ni leh kan inpekna te ka hmuhin ropui ka ti a, hei hi chhunzawm zel ila tin hei kan khawtlangah chhiat tawk kan awm hlauh erawh chu pawi khawp mai a, pawisa kan unau chhiat tawk te pawh Pathian puina kan dilpui a, inkhawmpui program te kan hman Kan tui tur ang ang te kan hman ngai a, pawnsela Pathian rorelna leh remruatna ti ni dan rual a ni lo va, kan unau chhung chhungkua an tan te pawh ka tawngtaipui a ni. Lei nikum kan inkhawmpui kumin kan inkhawmpui tur ruahmanna te siam a, tichuan bial committee an bawh zui a, chutah chuan Speaker ni turin ruahmanna a siam a. Tin, chu speaker mawhpuhna chu ka kawp a, an tla leh ta zel a, ka hmu pawh ve khawp mai a, hmel chu bialtu pastor te hian kan thiam vang pawh ni chuang lovin leh kan mawh keimahni lama bialtu pastor kan nina kan mawhpuhna te pawh kan kawp a, a lo tla te pawh kan ngai thin a. Speaker, Hei chawnbo pawimawh tak te kan chan chang te awm thin a, pawh ni se zainah hian in mi tawngtai pui na zarah tluang tak leh tha takin he mawhphurhna hi kan hlenin tin zainah hian kei chuanin phak ang tawkin ka rawn tuam chhuak mai dawn ni a, hei tinungtu chu thlarau thianghlim a ni a. Tin, a neitu Pathian a ni a, a thutak te Pathianin kan hnenah min puan chhuah sak ang tih ring ila, pawh ni se kan zavaiin tawngtaina nen kan chang ho zel dawn nia. Kan thupui hi kan hmuang hian i din thar leh ang u tih a ni a, thupui lam tak te pawh a niin kan ngaithla fo tawh awm e. Chumli kan ngaithla dawn a, engtin nge kan ngaihthlak dan tur, kan thupui kan han then dan tur erawh chu kan tlang sak hrilh lo ang a, A ta tawlin kan sawi chho mai dawn a ni. Kan lo tlang zar chuanin tum dan kha kan lo nei lawk ang a, kan a tha lo tih kan hlau deuh a, kan la thup hrih dawn a ni. A hunah kan rawn tuang chhuak zel mai dawn a ni. Zainah chuan din thar leh tura kohna, din thar hna thawk tura kohna tih thupui hmangin kan inpawl ho dawn a ni. Kan thupui nghahna Pathian thianghlim lo ngaithla ila, Nehemia bung khat chang khat atanga chang a nih zawhin lo ngaithla hmasa ila, tichuan thupui nghahna chu bung nih chang 18 kha 70 kha kan chhiar tel bawk ang a. Tin, thuthlung thar lamah tirhkohte thil tih bung khat chang riat Kohhran hmeichhe thupui nghahna Kan chhiar ve bawk dawn nia. Pathian thu thianghlim min lo ngaithla ang Nehemia bung khat chang khat atanga chang hi Hakalia fapa Nehemia thute chu heti hi ni a, kum sawmhnihna Kislew thla a Lal khawpui Susana ka awm laiin ka unau pakhat Hanania leh Judai ram ata mi thenkhat an lo kal a. Tin, Juda ho sal atang chhuak la damna chanchin leh Jerusalem chanchin ka zawt a. Tin, ka hnenah, Sal tang chhuak, chu mi rama dam a la awmte chu chanchhe tak leh sawichhiatin an awm a. Jerusalem kulh chu a chim reng rum tawh a, a kawngkhar te pawh a kang asin, an ti a. Tin, heti hi a ni a, chung thu chu ka hriat chuan ka thu chawt a, ka tap a. Ni engemaw zawk chu lungaiin ka awm a, tin chaw ka nghei a, van Pathian mah ka tawngtai a. Bung hnih 77 leh 80. Chutichuan an hnenah, Kan chan a chhiat zia hi in hmu a, Jerusalem a ram tih te, a kawngkhar te a kang tih te pawh in hria a, Haw u, sawichhiat kan ni tawh loh nan Jerusalem kulh chu i din leh ang u, ka ti a. Tin, ka Pathian mi duhsak thu te ka hrilh a, ka hnena lal thusawi te pawh. Tin, anni chuan, I tho ang u khai, i din teh tak ang u, an ti a. Chutichuan chu hna tha thawk tur chuan an kut an ti chak a. I pawhte thil tih bung khat chang riat. Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu inchungah lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, kawl kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti a. A thutiangin Lalpan ban min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hian ei tum tlai ang u. Aw Lalpa, chung ber min hmangaihtu, i kohhran hote nangin min awmpui a. Kawlsip venglai Pastor hian kohhran hmeichhe inkhawmpui vawi 39 a a bul tan atangin zanin thleng a inhruaina leh awmpuina ah kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Inkhawmpui kal tlangin thlarau lam thupui pawimawh tak mai din thar leh ang u tih min pe a, zainah sawitu turin kei serhran ka ni hi Lalpa lawmthu kan sawi rualin Zanah hian mihring famkim lo leh chak lo kan ni a, kan hriatna te a tlem a. Mahse Lalpa nang chuan mi tlawm te, mi chak lo te hmangin i thil tih theihna i lan tir thin. Zanah pawh Lalpa kei chhiah loh tlawm tak kan lang hian i thu tak chu kan hnenah min rawn puan chhuah sak leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan dil a che. Amen. Kan thupui i din thar leh ang u tih hi Zainah hian keini kan bial chhunga kohhran hmeichhia te leh Zaina rawn inkhawm zawng zawng te hi Lalpan a tharin min chona, min sawmna a ni tih lo pawm ila, Zainah hian din thar leh tura kohna He kan inkhawmpui kal tlang hian kan zavaiin kan dawng a ni tih hi inhre hmasa ang u tiin ka insawm hmasa a ni. Kan hriat angin he thu hi Juda Judate sala an tan rei tak an tan tawh hnuin Pathian khawngaihna avangin Pathian a tho ropui tak avangin Chuan Saltanna ta chu an ramah ngei kir leh theihna remchang a lo inhawng ta a. Anmahni sala hruaitu Babulon te chu tihtlawmin Babulon sorkar tihtlawmin an awm a, tichuan an aia chak zawk Persia ten an rawn hneh a. Tichuan Lal Kura hmangin an Lal Persia Lal Kura hmangin kha Babulon sorkar kha tihtlawmin an lo awm ve leh ta a. Lal Kura chu Zawlnei Isaia sawi dan chuanin Pathian hriat thih, Pathian bel ruat a ni a. Khan a mite sal tang chhuahtu tura Pathian lo ruat a ni tih kha Zawlneina a sawi dan chu a ni a. Chu chu takin a lo thleng ta a. Lal Kura chuanin kum BC Kum BC 538 ah kha Babylon sorkar a rawn hneh atang khanin tichuan saltang te kir leh phalna thupek kha rei kar lovah a chhuah ta a ni. Lal leh kha Persia sorkar kha sorkar mil nei leh tha tak mai a lo ni a. Ti a hnuaia a lalram a awp hnuaia mite zawng zawng hamthatna turte ngaihtuah kha a duh a. Chutiang chuan chu Juda saltanna pawh chu Hamthatna an lo chan leh theihna turin, an lo din khawchhuah leh theihna turin kawng a hawnsak tak a nih chu. Tichuan, a hmasa berah chuan Zerubbabel-a hote an kir a, BC 538 chhovah an kir ta a. Tichuan, an han kir a, an kir hlimah chuanin Temple te pawh din thar turin an han bei dawn a, amaherawhchu, An din thar lawk lova an hna chuai chuan anmahni in ngaihtuah a, in beng belh a, in leh lo te leh anmahni hamthatna tur thil ngaihtuahin an khaw tawi a ni awm e, an khaw muang a ni awm e. Chutah chuanin Zawlnei Hagaia te ho hmangin Pathian aw Zerubbabel te chuan hre leh ta kha Jerusalem Temple din thar leh tura kohna kha an dawng a ni. Tichuan, Temple te chuan thei ang angin an din thar ta a. Tichuan, an sawi ta zel ila, he hun a lo kal a. Tichuan, ih, tum khat chu tuna Nehemia hi Persia sorkar hnuaiah khan lal lo hlantu, lal in a che tla a, lal chhiahhlawh zinga mi pakhat a no a in tur Uaiin a ni emaw, a ei in tur apiang tur a awm em, la awm a awm em, i lal tana tha lo a awm em tih i lo tem sak hmasa tu i atan khanin lal no hlan tu atan a thawk a. Chu chuan tum khat chu a unaute Jerusalem atanga lo kir leh te khanin an rawn tlawh a, chutah chuanin Jerusalem chanchin I a zawt a, saltan kir leh engemaw zat an awm tawh a, chung mite dinhmun chu enge ni? Enge Jerusalem dinhmun hrim hrim tih te pawh kha a lo zawt thei thlai a. Chutah chuan a unaute chuanin i an chhahna chu Jerusalem chu a kulh te a ram tawh a, a kawngkhar te pawh a kang ral vek a, a tlu chhe rem rum tawh a ni tih kha an hrilh ta mai a. Chutah chuanin Nehemia chu Hei a hreuh, a rilru a hrehawm ta em em mai a. Tichuanin a a rilru a lung ngai a, a tap a, a ka thu chut a ti. Tichuanin a tap a, Van Pathian a au a, chaw te nghei a, Van Pathian a au a tawngtai a. Chutiang chuanin Lal hmaah ngei pawh hmel hlim pawh pu thei lo a ni. Lal chhia tawhin a lal hmaa hmel hlim lo han put te kha thil awm lo lutuk a ni. Lal khan lungawi lo ta sela, a ti hlum emaw? A chungchang, a chung thu te pawh kha rel thil theih dinhmun ah a ding reng a ni. Mahse chung zawng zawng pawh chu i pawisa thei lovin kha Jerusalem chanchin a hriat khanin kha Jerusalem kulh a chim a, a kawngkhar te kang zawk a, a tin a che khan Sultan kil leh te pawh kha sawi chhiatin an awm a, hmuhsitin an awm a ni tih a hriat khan a rilru a lungngai em em a ni. Lal hma pawh in thawk thei lo. Mahse kan sawi tak ang khan Persia lal te kha lal ngil nei zai dam tak mai an lo ti a, chung te pawh chu an tana i remchang kha lo ni ta zel a, Pathian remruat te pawh a ni zel awm e. Eng pawh ni sela lal chuan in eng a ti nge tiin an zawk ta a, tichuan a tuaizawng sawi ta ila ti khan i thil engkim he chanchin kha a hrilh ta a, tichuan I kha an lal Artezerxia pakhatna an tih mai khanin an lal chuanin e tiin rem te a ruatpui ta a, Jerusalem-ah chuan kir zu kir a, zu kal a, tichuan chha kulh din thar hna thawh phalna kha a pe ta a ni. Tichuanin a tawi zawngin a zu thleng thla ta a, Jerusalem chu tichuan i an fang vela a chhiat dan te kha zanah a rukin mi dang hriat lovin a thian tlem teh te leh sakawr a sakawr hmangin an han fang kual vel a dinhmun te an hriat khan a tukah chuanin i mipui te leh roreltu te leh puithiam te kha hma hnenah khanin A u i din ang u tiin Jerusalem kulh tluchhe tawh din thar turin a sawm ta a ni. Zanah hian keini pawh hei he thupui hmang hian kan kulh chhe tawh ringtute, in kohhran hote, kan ram leh khawtlang chhungkua te pawh a ni ang. He sualin he khawvelah kan cham chhungin nitin kan inhmachhawn a, kan inbei a, chutah chuanin harsatna te kan tawk fo thin a, hliam te kan tuar fo thin a. A chang phei chuan kan chan te pawh hi a chhe hle thin a ni. Zainah hian keini pawh kan dinhmun inen ta ila. Tun zan ila kan ram, kan hnam, kan kohhran ringtu mimal te pawh mahni te pawh inbih chungin zainah hian enge keimahniah hian din thar ngai, siam thar ngai, din thar ngai a awm em tih ngaihtuah chungin zainah hian he din thar hna thawk tura kohna hi eng angin nge kan chhan dawn tih kha kan rilruin lo inzawt ta ila. Hei tumkhat chu bial ka vawnna pakhat ah hianin rei deuh hlek tawh a, khawi bial nge tih kha chu sawi ta kher lo mai la, kan bial chhunga kohhran fahrah berna kan neih ti mai ang, member pawh za pawh tling lo an ni a, dan zawh kim pawh tlem te a ni. An biakin hi hemi. Chawlhli lo thawk hianin kum khat tum khat chu min rawn nuai chhiat sak ta hlauh mai ni. A awm hmui mek lut sawk em lo deuh a, luah zui tlak lovin, inkhawmna zui tlak lovin min chhen kha chawlhli pui khanin min nam awn sak a nih chu, min nam chhiat sak a nih chu. Chutah chuan kan upa ten min rawn hrilh a, rilru mang ang khawp mai a. Chutah chuan kei pawhin ka thei tawp ka chhuah ve a, tichuan ih vawikhat phei chu kha bial lo vawng tawh tu Aizawl a bial vawng tawh kha ngam tlak a ka va bia pawp a, engtin nge hei chutiang khatiang chuan ih kan bial chhung kohhran pakhat chu an biakin a tusawp ṭhek mai a luah zui tlak lovin Kan harsa si a, kohhran leh bar tlem te kan ni si a, han din thar leh mai turin kan chan a chhe khup mai, engtin nge tih ngaihna kan hre si lo va, engtin nge a kawng min ngaihtuah pui thei ngam le ka va ti chut mai a. Tichuan, ani chuan a bial chhunga kohhran pakhat Ramthar Committee Chairman hnenah min kal min phone sak a, tichuan ka va kal a, Ramthar Committee Chairman nen chuan kan han sawi ta a, engpawh ni sela Committee ah ka lo sawi anga ka lo report ang a, Ramthar hetiang pual leh Kohhran hmasa te emaw Ramthar field ah te emaw kan luang chhuak fawp a, tih dan kan lo ngaihtuah dawn nia ti a. Tichuan a tawpah chuanin Committee chuanin cheng nuaih thum kha min rawn sanction ta hlauh mai a, a ka va han lawm tak kha mi tum kha hnar thawi ang huai mai khanin Khatih laia cheng nuaih thum kha chuan a la thawk tam em em a ni. Anni kohhran member za bawr vel hlek emaw tih han lawina tur biakin han din atan kha chuanin a thawk hlawk hle an tih kha kan ngaihtuah thei awm e. Tichuan bialah te pawh kan ngaihtuah a, bial inkhawmpuiah agenda te kan nei a, bial pawhin budget ah te kan dah a, Tichuan chung sum kan thei ang ang a, tanpuina tlingkhawm hmang chuanin leh Synod-ah te pawh relief fund te kan dil a, engmaw zat chu min rawn pe bawk a. Chung hmang chuanin tichuan kan dinthar dinthar hna kan thawk chho va, kan infuih a, Pavalai te, KGB te, kan hnatlanga bial huap te in Theitawpin engpawh ni sela kan din rau rau chuan a hma mi kha a sam type a la ni a, tun tum chu cement te nen rod te nen bul tan ve ta rawi la tichuan tih dan a awm zel mai ang tih kha ngaihtuah chungin bul kan tan ta a, tichuan kan intichak a kan infuih a, a kohhran ho te pawh theihtawp kan chhuah a, a tawpah chuan ka awm chhung biak ka chhuahsan hma ngeiin biakin aia tha zawk, changtlung zawk kan din thar leh thei ta a ni. Zainah hian keini pawh hei kan ram dinhmun thlir ta ila, kan ramah kohhran ho te leh kan khawtlang nun te, kan chhungkua, kan thalai te, nu leh pa te, kan nun tusawp leh tuchhia tun din ngai, din thar ngai tam tak a awm ang tih a rin thei a ni. Hei tun dinhmunah kan hriat angin China hian han sawi thut thuak ta ila, Hei kan khawtlang dinhmun te, kohhran dinhmun te leh kan chhungkua sualin i min bei a, harsatna hrang hrang kan tawh dan te zainah hian an chhui ta ila. Hei Nehemia chuanin Jerusalem kulh a chhia a ni, a chim a ni, a kawngkhar te pawh kang a ni tih a hriat khanin i. Ral atanga hria hria mai a ni a, an rawn hrilh a, a unauten. Tichuan a hmunah ngei a va kal a, a va fiah a. Tichuan eng ang dinhmun Jerusalem a thlen pawh thlen hnu pawh khanin eng ang taka chhia nge a ni tih kha hrechiang turin kulh an din hma khanin zanah a fang vek a nih kha. Chutiang deuh chuanin China hian kan ram dinhmun, kan kohhran leh khawtlang dinhmun te heng te pawh hi han thlir ve ta ila, han fang vel ta ila, China hian din thar ngai tam tak a awm ang tih hi a hriat vek mai a ni. Hmanzan chu tum khat hei YouTube ah hianin video clip pakhat ka en chu, Aizawl khawpui chhungah zing lam dar khat dar hnih bawr velah a fanga video in a la a, Aizawl khawpui hei zing dar hnih dar khat dar hnih bawr vel a ni a, tunah hian chuti kha ti a tia mi hei an la tha nem khawp mai kawnah chuti kha ti tih te a zanah an fang kual vel a, hei kan tunlai khawvelah chuan zanah te hianin Kan khawpui daiah te phei chuanin hei kan Synod Revival te te hian hma atang khanin rawngbawlna an nei thin a, khawpui dai te an fang a. Kan khawpui dai te kan thlir chuanin zu leh sa nen party club an ti. Chung hmunah chuan intihhlimna, chung hmunah te chuanin chhiatna vanduaina te leh mualphona hrang hrang te a thleng fo mai ni hi turu. Mahni lawkah te pawh i kan hriat ang khanin vanduaina rapthlak tak mai tual thihna thleng te kha eng nge tual thahna tlangval leh tlangval inkara mi ring lo lai kha tia han intlawh thluk tawp mai ang chi te khang te kha a duhawm lo hle a ni. A chhuartu te leh a titu te chu engpawh lo ni se zainah hian kan diriam emaw kan sawi chhia lam a ni lo. Zainah kan ram dinhmun kan han thlir thuak thuak na nih chu Nehemia'n Jerusalem kulhchhia a fang a, a thlir ang khan zainah hian kan thlir a ni. Tichuan. Hei hmannia kan khawchhung group ah chuanin hemi venglai bik khawchhung group ah chuanin cctv footage atanga cover atanga zan laia misual pakhat ina ruk a hmu lai maw video kha kan hmuh hlawm awm e khawchhung mite chuan khang te pawh kha thil thleng kha tak pawh a ni lo. Tlanglawn common tak tunlai khawvelah chuan a ni. Ruk rukna thei tam em em a, lirthei te, tin in inrawk sak tih te, mahniah pawh khawchhak lam khaw pakhatah chuanin hmaituam ina hmeichhia nu in a nghak lai an rawk a, an rik rap a, enge kut te an thlak a, chemte te an hliam a, an thi lo thi lo a ruangin a chhuak a, damdawiinah enkawl zui a nih dan te khan te pawh kha in lo chhiarin in lo hmuhin a thlalak ngei te pawh kha hmuh theihna awm a nih kha. A tam mai ti ru. Zainah hian kan khawtlang kan sualna leh he ka tiang zawng sawi dawn chuanin a tam mai. Chutih rualin hei Kohhranah ni sela Kohhran hote kan chan kan dinhmun sawi chhiat kan tawhna tur leh duhkhawp lohna Kohhran ho rawngbawlna ho nah te kan nun ho nah te in ringtu mimal nunah te pawh zainah hian mahni theuh inchhut ta ila. He kan ringtu nun, kan thlarau nun a tluk sawp dan a enge sual ina min hliam dan, min tih chauh dan te, kan thawh chhuah theih loh dan te, zanah hian din thar ngai, siam thar ngai a tam zia hi kan hre awm e. Christmas hma lawk khanin kar khat chu Khawnge kan bial chu zing chawmchai inkhawm hi kan kan ve hrim hrim teh ang, kan tel kim ve hrim hrim teh ang ka tia, tin keimah uak te kan mamawh bawk nen uak pah te pawh nia ka tia, tin chuan ka in zing chawmchai inkhawm ka fang kual alawm le, chutah chuanin surprise a ni bawk a, ka sawi lawk lo bawk a, kan thahnem lo khawp mai zing chawmchai inkhawm kal te pawh kha. Paul Isua zing ṭawngṭai inkhawm erawh chu a tei a peih peih te leh remchang chang te intirihna a awm lo a, kan kal kha a ni mai a, sawisel tur pawh awm chuang lo a, engpawh ni sela a kal chhan te chuan a hlawk thlak zia, a tul zia leh a enge. A hlawhthlak zia an hria a, an kal mai thin a ni. Zainah hian zing tawngtai inkhawm kan kal thei lo a nih pawhin tiru, keimahni mimal tawngtaina inchhungkhurah pindanah chhungrilah kan ram leh hnam tan, kan khawtlang tan tawngtaina chhan tur hi a tam lutuk a ni tiru. Zainah hian din thar ngai keimahnia kan tawngtai theih loh te, Keimahnia chakna hle nei tawh lova Setana sual ila min sal min bawh baihna laka ta te pawh hi Zainah hian kan thawh chhuah a tul hle a ni. Kan ram hi Zainah hian a boral mai thei, a tusawp mai thei, kan rinna te pawh a kohhran ho thlarau lam nun te pawh hi eng nge alh zual eng nge hmalam pan zel ai hianin Zawi zawi hian a mit anga a chuai tial tial anga a min ringtu Wales ram kan sawi te ang mai khuan kan ram Kristianna te pawh hi a tisawp ve mai ang tih te pawh hi hlauhawm tak a ni tiro. Chuvangin China hian Lalpan he kan inkhawmpui thupui hmang hian Nehemia kal tanga din thar tura Pathianin a mite a sawm ang khan China hian Pathian thlarau chuan keini pawh hi din thar hna thawk turin Min au a, min ko va, chu dinthar hna thawk tur chuan he kan inkhawmpui chhung hianin naktuk lamah te pawh zan thlengin kan la ngaithla zel dawn a ni. Thahnem ngai takin China rawn khawm lo te pawh insawm zel ila, he dinthar hna thawka infuih thar tur hian ṭan i la tak tak ang tiin China hian he kan thupui hmawr bawkna hi kan rawn sawi duh a ni. Tin, hei kan sawi leh duh chu. Hei kan ram kan dinhmun kan sawi tak ang khan ih Jerusalem dinhmun pawh a chhe leh hle mai a, ih kulh a neih loh chuan khawpui reng reng chuanin ih a tan a dinhmun a him lo a ni tih kha a chiang reng mai a ni. Tunlai ang atang chuan kan hrethiam lo pawh a ni maithei. Khatih hun lai te chuanin khua reng reng inruna inrala eh khatianga eh enge inrun thin an nih avang khanin ih In do thin, in rum thin an nih avang khanin khaw tin khanin in humhim nan, in ven nan kulh an siam vek kha a ngai a ni. A hungna, an khawpui hungna, in venna, in phenna tur kha siam vek a ngai thin a ni. Kha Jerusalem khawpui khan chutianga in venna tur kulh kha nei lo, a tlusawp ka nih chu. Hmelmah ten engtik lai pawhin zanah pawh chhunah pawh an luh chhuakin Kar lovah i an rawn e phirin an rawn hneh thei, an rawn ti tlawm der thei reng a ni tih kha a chiang reng mai a ni. Zanah hian keini pawh he kan inphenna ringtute Lalpa Pathiana kan rinna te, kan beiseina te hi leh Thlarau Thianghlim tih chakna te hi zanah hian ringtute ralthuam a ni a. Lalpa Pathian hian mi chak ber ber te, mi ropui ber ber te hi he sia dinthar hna thawk tur hian a thlang chuang lo va. Jerusalem kulh dintute pawh kan en chuanin an zingah hmeichhia te pawh an tel ve ni tih te pawh kan hmu a ni. Hnam chhungkua chi hrang hrang pawl 42 vel a insemin kha kulh din hna kha an thawk a ni. An zavai tumah pawh a bang awm lovin an thawk te pawh a ni ang. Zainah hian keini pawh Pathian Kohhran ho te hi a he dintharna thawk tur hian Pathian Kohhran ho ah hian kan tel a, Lalpan a khawngaihna in mawhphurhna min pe vek a ni. He tawhna hi kan zavai atan a ni tih hria ila, kan upa te, pastor te, kan hruaitu te, Mawh hi ni bik lo, member te kan zavai a mawh hi a ni. Lalpa Pathian hianin mi enge tirhkovin in ropuiah hian bungbel ropui ber ber rangkachak te tangka rua siam te chauh a awm lo va, enge hlum leh bel lei siam te pawh a awm bawk a ni a ti a ni. Amaherawhchu chung bungbel zawng zawng te chu kha in ropui ti ropuitu leh cheimawitu khan ni vek an inzahai kha. Chutiang chiah chuan China hian keini pawh mi chi hrang hrang a then chu mi thiam leh a then chu mi thiam thiamna reng reng nei lo khawvel thilah chuan chhuan chu nei deuh te pawh kan ni ang. Kan lal Isua ngei pawhin a hnung zuitu te a rawn bawltu te khanin mi fing ber ber mi tha ber ber a thlang chuang lo a ni. Sangha mantu mi tlawm te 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 a kawm a, tin hmeichhia zingah pawh Mari Magdalini Lal Isua'n a ngaih pawhin a ngainat amah Magdalini pawhin a ngainat tho leh Lal Isua a inlarna hmu hmasa ber tu pawh Mary Magdalini kha a ni a ti lo. A kaw chhung ata Lal Isua'n ramhuai pasarih a hnawhchhuah sak khanin hmeichhia ramhuai pasarih pai kha chu a hmeichhe ropui tak chu ni miah lo ang ti lo. Tin, thenkhat te chu kha Samari hmeichhia te kha Samari mi chu Juda ho ina an ten em em, phatsantu, hnam phatsantu an tih zing ami a nia. Chutah pawh kha Samari hmeichhia kha mipa kawp zel zum mai, pasal pangai nei tawh Lal Isuan an tih te kha tilo. Khatiang mi hmeichhe ṭawp ve tak khan te pawh kha Lal Isuan i a kawm a ti khan i chhandamna thu a hrilh a, tichuan kha Samari hmeichhia khan Pathian khawngaihna leh zahngaihna kha a chang a nih kha ti ru. Zanah keini pawh he dinthar hna thawk tur hian keimah ah tin midang te tan i he dintharna hna kan ram leh hnam tan, kan chhungkaw tan leh kohhran tan a thawk tur hian zanah hian Lalpan mi tha ber ber, mi ropui ber ber a thlang chuang lo. Nang leh kei mi tlawm te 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 pawh hian chuan an tih theih kan nei vek. Christmas kan hman khanin ka sawi tawh a, Pathian min khawngaihna zarah Kohhran ho ten thlarau lam malsawmna ropui tak mai kan chang a, kan duh leh kan dil leh kan beisei aia tha zawkin Lalpan a Kohhran ho te mal min sawm a, hlim takin Pathian kan fak a, kan zai a. Tleirawl te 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 keini tih ni miah lo, keini sawm ni miah lo. A thu reng em in lam kual a an lam a, zaikhawm an kham thei lo va, a ropui asin. Zainah hian mit tlawm te te, mi chak lo te te a ni mai la, Lalpan a khawngaihna in he Kohhran ho ah hian a hna thawk turin a rawn haw turin kan hmazawn theuh ah dinthar hna Siam that hna thawk turin zainah hian min ko a ni. Tunlai khawvel chanchin thar luahtu pakhat kan hria in ka ring a, Australia ramah mipa naupang kum 13 mi lek e chanchin e kan hre awm e. Austin Appleby tih nia hming chu Indian Ocean-ah an chhungkua a nu leh a naute pahnih kha hemi enge lawng te hmang hianin enge hun awl hmangin kha tuipuiah khanin an chhungkuain hun an hmang a ni, an inkhalh a ni. Chutih lai tak mai chuan thlipui na tak mai a lo tleh a, dinhmun hlauhawm an awm ta, an lawng te kha a pil mai dawn a, tiang chuan dinhmun hlauhawm tak ah an awm a, chutah chuan a nuin a up an a fate zinga a upa ber kha Austin-a kha Bawihte. Tia kan awm reng chuan tihian kan engtikah emaw kan pil anga kan zavaiin kan boral mai dawn a, chuvangin i theih tawp in he tuipui hi vau kam lam panin hleuh la, tichuanin i va hleuh chhuak mial a nih chuanin tanpuitu auh tur an awm anga, tichuanin i chhanhimin kan awm mial mahna tiin a fapa chu tir chhuak ta a ni. Tichuanin chu Indian Ocean tuipui zau tak mai chu a kilometer li vel a ni tuipui kam vau kam atang khan khan an la hmu kha. Chu chu Austin an kum mipa naupang tleirawl kum 13 mi lek leh khan theih tawpin a hleuh ta a. Tichuanin a tir chuanin enge Life jacket an tih khami kha ha chungin a hleuh a, mahse chu pawh chu ka a tui hleuhna kha ti buai zawkin a hriat avangin ih kawng chan ve vel kilometer hnih vel a hleuh tawh hnu khan a hlip a paih a, tichuan khami tel loh khan a theih tawpin a bei a, a tawngtai a, an sawi dan pakhatah phei chuan Lalpa min chhan him a nih chuan ah baptisma a la chak lo ni awm e, baptisma te ka chak ang a. A, i i theih tawpin i nung ka zui a, i rawng ka bawl ang te pawh ti ni awm e. Tichuanin a tawp a tawpah chuan kilometer li a thui kha darkar li vel zet e chhungin e thangin a leuh chhuak ta mial mai a. Chutah vau kam a va thlen pawh chuan tumah tanpuitu tur auh tur an la awm chuang lo. Kilometer hnih vel kha. Chau tak chung khanin a tha tawpin theih tawpin tanpuitu awmna tur hmun kha a va la pan leh ta a. Chutah chuan tanpuitute chuan an lo hriat ve leh theih tawp avangin an va pan a. Tichuanin i a nu a nu leh a naute pahnih pawh chu an lo la him pial mai a. Tichuan dam takin an chhan chhuak ta a nih chu. He Austin a a bel i A Belby a hi vawiinah hian khawvelin a chanchin hi an sawi a, police ho phei chuanin super human tiin a hmingah a hming lemah an vuah tawp mai a ni. Tin, kei Austin-a chuanin he he ka thil tih hi keimah tih a ni lo, Pathian tih a ni a ti a ni. Zainah hian he dintharna, chhanchhuahna thawk tur hian naupang te, tleirawl te dinhmun atang mihring ngaihtuahna atang chuan khatiang tuipui zau lutuk a kawng lakah khan enge sangha lian shark te pawhin maw a lo lemin a lo seiin a lo ching darh vek thei. Khatiang karah pawh huaisen taka chhel taka a hleuh a. I a lo chhuak a kha chhanchhuahna a thawk ang khan zainah hian a thawk thei ang khan keini pawh hi zainah hian kan dinhmun theuh atang hian Lalpan a thlarau thianghlim a min thuam chuan keimahni hmazawn theuhah dintharna kan kohhranah leh khawtlangah kan ram leh hnam tan kan thawk thei a ni tih hriain zainah hian Pathian rinchhan chungin he dintharna a thawk tur hian ke i pen ang u. Nichina kan thupui nghahna kan chhiar ang kha, ka la leh chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen hunah thil tih theihna in a nei ang a tih kha. Zanah hian keimahni chakna ni loin e zawlneiin e Zerubbabel hnenah thil tih theihna chakna ni loin thil tih theihna ni hek loin ka thlarau zawkin le tih ang khan zanah hian Lalpa'n a thlarau a min thuam chuanin naupang pawh ni ila A chak lo, mi mawl, mi tlawm zawk pawh ni ila, Zainah hian Lalpa tana mi tlak lai lo leh mi hnungtawlh fo thin, lo inchhui bah fah bah palh fo thin pawh ni mah ila, Zainah hian Lalpan he kan thupui pawimawh tak hmang hian tho chhuak a, lo pen chhuak a, lo ding chhuak a, chhan chhuahna, din tharna thawk turin nang leh kei hi min ko vek a ni tih hi i hria ang u. Lalpan a Thianghlim mal min sawm chu rawh se.